ole vinia hian game scanner mandan hi tlem zong talan a thain kan hria kan hrianga hei phone kan hmuang hian tunlaia lift te tin application chi hrang hrang office a kan thelu donin pdf amo a fia deuh lek a ti te ngai thina phone camera pa ngai rongot hi chuanin a fia zo tok lo thina chuan game scanner hmang turin a hin ti sham sham thina computer ni rem chang lo te tan po kuziak kha fia takin pdf format in thon thayani chu he kan hmuang hian play store atangin masa in play store kan lu tanga play store atangin chunga search box a hian game scanner tin kan search anga chuta chuan game scanner hi lo om do kan hmuang hei hi game a hi chuanin ka install sa to a le install lo tan chuan install anga kan install zon hu khan kan open thaya open button hi kan click thayani atia kan open khanin game a hi chuan ka ti sa to wangin hian ka save sa to te thla ka lak sa to te lo oma a thar tan chuan ati dan tu hrang hrang ren zia kanga kha follow chho turin don ani ti chuan tuna entinge thalak dan entinge ati dan kan don ani ya hnoya hian kan hmunga hnoi kila hianin camera lemo oma hi kan click anga camera lem kan click khan hi camera pa ngai mangkhanin thalak camera pa ngai a in convert phaya ti chuan thla kan la don ta he kan hmuang hian ka hma mi hi pena kutzia kan ni a kutzia ka kan ji ani a hi thla kan la anga thla kan la a hetia thla kan la khian do na hian a size kan siam dan lam theya kan du lian deuh zim deuh kan du ni chuan ti hian a po pol vek thei ni lai te kha chata ila thawme ti khan tami khan ti zo hian heta kan du to ka kan siam nu khan an hnuaya in tik lai tik mark kan hunga tik symbol kha kan click anga kan click che khan ama in ti khan automatically link convert don di heta hian kan share tur chu hei ke ma hi chuan magic color a hian om sa a amaro chu format chen khata chuan font chen khata chuan heta original a hian heta ya mi original a hian ron om thina ni original a om hian save kan hme chuan tik ma ko kan click chuan felo da win thim de win ron om thina print out po khanin a thim vek thina ni amaro chu magic color hi kan thanganga magic color kan click che khan hian fia da win eng da win ron oma hi print so po khan fia big thina ni ti khan tik mark kan click anga hi tu na kan thil la khan ni a fia mma ni hi kan du chuan heta achunga hian share option a oma heta hian in kan click anga pdf in nge kan du image in kha chu kan du zo kin kan du dan formatting kan save thei to ni lai te kha lo sheta ila a thome